mi sang te than na pasal tha dar za pa chen thum na ziak tu hriata hil thang pasal tha dar ki la te pa fa che chuak ta po muam da vel zet an kal nu chuan seidon khodai chu an thleng ta an rinang ngein kul chung lama chuan aral veng po an mu mai renga anan hoi zau deuh nu phei chuan kul kong khar vela mai ni lo mautluk ni vel zela chuan aral veng mun thuma anin da an kulero koral muang reng reng khosa ti taka rop to lam le mihring ban pilchen or tur chau hi nia dar ki la chuan afapa dar za pa chuan bekbor sapin kul kong khar nai berami te chu chai boi chi bera hriat thu an hrila chuta kulam chu nai dun le hretin mautluk vela in latin thingkunga chuan an kaya chuti ngan lon nu chuan kul chung lama seidon ho chu an lang chiang ta khop mai thim lima kai don to ti chuan seidon ralveng pathum lai mai chu khoilama tangin ngeron kalti por hriat lo thalfang dong chuan an thal top maya chutia an thian ten thalfang an don ta ka chuan ralveng dang te po chu an phili ta darki la te pa fala fim khur taka thingkunga tang chuan chuk lein kul chu an tol hlat sana reilo te a chuan anin ro sa thom kara an pasal tha bong lutan anaute vin that thom chu an hrepa ka seidon hola chuan chutia aral hovin thalfang an thla to mak mai le thoman nei zui du ei lo mai chu makan tia an mel mu chu soilo an thom ri hriat tur pom talo chuan atiral khel zual khop mai pasal tha dar ki le te pa fa chuan thom chua du to hau lovin seidon lam thom chu an ngai thakhiau maya dar ki la chuan eng tin point lo in po chaula katum min thul tir don chuang lo ala tingal ngal mai reilo te a chuan seidon ho chu an pasal tha ho na hnuaya aron beingot tu te chin chian turin kulpona chuan an ron chuaka dar ki la te pahni po chete chuan tol hnung lein ding le veya anin thena anin ring pan khop mai thim hlim bak chelen hun vela ni chuan seidon khodaya chuan thi nain thazar kan chu ni tamaya film kur taka chel la tur chuan lungtlang khotlang waron kal hlom na lam chu dar ki la chuan pan ngala thing then khat phen zau pa nai zelin tlangwal pakhat kal fal deu lung phena mi chu abitum ta thom chu map lo chuan kalin chu tlangwal in ring taka feikeng chunga lo hoi kual chu abo thurop mai ashoka athal fang chuan thiat lut hroin arang tak chuan abibo le ngala thing phena tlangwal pahnih lo tomping challam chu pan lein chu mi te po chu an film khurti an hoi hera chuan a chiang reng maya dar ki la chuan muang changa hnai hretin adu to ka hnai hnu chuan arang takin a chele ta pakhat ron le hoi chu aka chunga thalfang an thol lut zotin a bula pakhat ron hoi chu ve chi po a chempuya phe jok arwal chuan alu uai no mai chu mi te pahni chu thiang rial hian tluin nun na nei to lo ti chiang khop mai chutia midang vea kal le don lai chuan bongtlang pasal tha bonglu taron kun thlada dan chu muta arang takabiru ngalin alo bi tha abiru nalamaron pan me lai chuan anaw tenan ron ko tatlat mai pasal tha bonglu ta porang takalet le ngalin dar ki la chuan apeng koita chu awa uite kherem atom na tang chuan film khur takina chuak ta thing phen chung zela midanga ve lai chuan pasal tha bonglu taron hoile chuan a hmuve man tlat mai le in ring ro ralan hnae tia anaw te chu aw ngalin ama po chu dar ki la lama rang tak chuan a ron tlana ma se dar ki la chu alo bi bo man tlat mai pasal tha bonglu da chu a film khur ta hle maya anaw te ho chu an mit len uluk tur chuan an aw thatin tlangwal ho po anin ring khop mai an thian tha sak tu te chu zuatum hau lovin
an phu ba lak sak chuan tum zeka ma se an mi chan te hi chuti mai zongin an that thengem an pong basangam angot chu an ni me lo tlat mai le ngala an hun ala thlen ve lo wang maya nungdama oman ni chu hrengat se zong an ni pa fa hlau chuan bakleng in an tlan chema na le tuna chuan an thin rim nain an chungril chu fan nat em wangin an don po a thui viau lo ani ma na chutia pasal tha bong lu tan ron hu thoi ta ka chuan an ron zon zui chu ringin an ma ni hlat zong chuan akal son ta ari nang nge chuan pasal tha bong lu ta chuan a hnu ron zui chatin tran hun rem lai a chuan a lo changa alam panaron thok mek pasal tha bong lu ta te chu lo bi ranin tuna chuan arol rala che thona chi ni to lo wangin a thei anga tam tha tumin a thal chu a kuai kul ta zoka chiao wing hlar khop chuan thal fang han chuain tlangwal pakhat chu hlom nok mai a thal fang dang po chuan kap chu le pop popin chung po chu a thlon lo hlom viau maya pasal tha bong lu ta chuan chutia ben to le ta ka chuan arang taka abula thinga chuan in phen ngalin anaw te po in phen na zong tur chuan a aw tura tuna chuan asir ma lama tang point thalfang chu aron chuak ve tatlat mai pakhat mai ni lo ti chu an chiang ta darza palama chuan an thalfang chuan chua ve bok ma se poiro chu atok lem lo thung chu vele darza papo tol sonin seidon ho silama chuan tran munalo rem fel le than to a thalfang chuan kap chuak zau zawin palingot chu thal le ta chutia an rin lo nalama tanga thalfang an don le ta ka chuan seidon khowal rul te chu anin siam rem le a thalfang ron chu analam chu han ka ron le chiamin pasal tha bong lu ta chuan in thal thla pa khan nai chil ro tia anaw te chu hrilin ani po aron dok chuang ngala thalfang ron chu analam chu panin darza pa chu mit khap kar leka alo bi bo man le tlat mai chutia melma ten afapalam hlir an bitum lai chuan darki la chuan a thalfang chu an kap chuak lea melmalam chu tlu zevin ani point chana dongrang khop mai chutia nga kiltin mai atanga ben tok ta chu panni khat chau zongan nin ring talawa an melma te chuan an hual bet vek to nga in an mang chuang tran ta darki la thalfang chuala chu a thlon lovin an thian te mi som zet chun chan toa darza pa point thomron hnai piang chu lo ve zui ve zelin seidon tlangwal pathum lo hnai mek te chu a lo hnai chil ngala pakhat chu dul tet hok hian lo vain a chip chungaron vai tlang fua chu a fei toi te chuan a kap bora lo taya chu pa thi mai lo rak tura chuan pakhat ron tlan lein ani po darza pa fei toi ron thlok fua chu a hroka burin atlu vir ngal nok mai chu vele darza pa po in thiar filim lein seidon valu pa le anaw te po kul chung lama tang chuan aron che ve ta pasal tha bong lu tan thil thlen dan lo hril nu chuan thuang hnein thenin darza pa chu hual ngei tumin an ve tan ta pasal tha darki la chuan asir le lama tanga aron hual chu lo muthiamin arang takin abiru na mun chu chua sana afa pachet lak thoma hria chuan an kiai sukin afa parin tok na chu alian takhop mai nunglama chuan tol liamin an mani hel zong chuan a kal le ta bonglu ta chuan darki la tom na ninge hria chu a hual be tir nuin bo chil ro an titura ama po chu rang takaron dok ve ngalin ma se an hual chunga chuan a omlo tir hriatin a thin churim kher mai heti lai hian samzol valupa chalzi ngale tlangwal te po an pasal thapa fa re reitario mai le seidon kulle dai vela in bei thoman hriat zeu ta ka chuan om mai thei to bi khek lo an pasal tha te pa fa po tur chuan an thok chuak ve ta darki la chuan a thal chuan kuai kulin angam fa chu lo in ma chonila
tin a thal phang chu an thlo chuaka pakhat chu virle nokin aron nai ma sa piang mai chu alo thal ngau ngawa chutianga engemaza ta thalta ti chuan an nautele valupa chalji nga ba ka tlangwalte chu aron thleng ve ta valupa chuan samzol tlangwalte kan zam ngai lo khoi nge angam fa chu in sa si mai te ngole tin a chemlek chung chuan melma te omna lam chu aron panta seidon ko valupa le anauthen khate po chuan lobitum ve ngalin chulai hmuna chuan anin sa ta chor mai pasal tha bonglu ta le anaute chuan darki la chu tha ngei tumin an beirona an bor hak mai ni atam zo mani se an tumangot chuan che chun la thei bik lo heti lai hian darza pa po rang taka che chuakin adan pa ngai te in chempui le fei chu na zet hian vai chuaka mel malam chu tu tolin che chun la ve man meu lo ani than sang le chuai lo po anon tal na rep khop mai an mami te chu an sat eu ngong maya seidon khodai in beina chuan awang lai thleng chho tan ta ti hriat takin patling na tuar thom te thir changin khakri bol te chu hriat tur om ta chutian in nor lai chuan pasal tha bonglu ta chuan kha keima pasal tha bonglu ta seidon pasal tha kaninga ye minan ma chon ta che nau cha hai tin darza pa ma chuan aron chuak ta a chem vai chua chu darza pa chuan lo dang trek sokin virazok pa chuan adul zona a fei toi chu an vai le ta pasal tha bonglu ta chu lo I zokin darza pa feiron thofua chu alo bum mana arang takain siamrem le ngalin asira tanga seidon tlangwal pakhatin feiron hol do zok chu lo bum pain arang takhian achem pui chu pa king khanga tak mai chuan an bar ngala dar kau hak chuan tluthum datin chuti tak maya arol thar mel chau nisi acheranga in be thiam mai chu bonglu ta chuan makati dewa chuti ngota nu thuri zom chi zongani hau lo ti chiang ta darza paronin herle chuan pasal tha bonglu ta chu ron ma chon lein anin bei vele ta darza pa chu a cherangin atuan thaboka amma engzat poron ding se engte luan ni chuang lo chuti rang tak taka che ta tholai chuan adar nunglam chu aron thi veta zak mai eu ngal zokin chem tai na nu ma in rin tharuak chu an bia chuta zong arol thar ro rum darza pa mit meng chu aling le taphat mai arang lutuk chuan vir zokin pasal tha bonglu ta chemron vai chuak tur chi chu aban rek china an thlo vok mai le bonglu ta po rum kokin aban bunga tang chuan thi senaron chik puat mai darza pa chuan en tlokin anila chu akutaron phele zoka chuta zong pasal tha bonglu ta lu chu atla sang tanal mai ni athin rimawanga nga athazala re lo chuan an valupa ten seidon hon ep nalama chuan aliem vele ngala an theiang ang chuan in hor khomin ananin sam tak mai zong lutla top te ril tham khom chunga tlukhur zoi te pachang na tur thom nen ari kianan rinuai mai ni nukla tha chi lo leng or le theile walo tol son trok to kan oma athian tela in an kho chiana du tu te chu an ron dim bik lova karlova chuan an tlu zawani ta pasal tha dar ki la chu valupa te in be nalama chuan zuang lutin seidon valupa chu an bitum chata arang tak chuan a chem vai chuakin valupa po chuan a khan lo han khop mai dar ki la thapek chu na in aha thelewe mati mai turani pasal tha meu po amman tlom lain valupa naran tan zong ati ngane thlo tom lawani e dar ki la chuan a chem vai chuapa seidon valupa chuan hnai chil thutin akai za tha chu an cha saka
chu valupa po chu thing thiropin sai deuh hlak chung chuan darza pamin meng thip zet mai chu an ena aruk tak chuan a hlau deuh ani atluk nalama achem ken la chu thlau dai to mai sia atan chuan thi na ma chon tura in pei mai angai ta chuta dar ki la chem ron vai fua chuan a ngong ron fik phein alubung chu atlaring hal data a thi zui chiang khop mai an valupa te po chuan melma ladam te chu lo tu zalvek toin an autte pangangot mai chana liampo paruk zet omin tlangwal ho hena chuan an mi tha tak te hriam chu an khom tir zunga an thian thita te ruangero rem chang laia an da fel tira an thian te hliam tur le ruang te lo ompui turin tlangwal panga an ruata thokan la deta anin pe hnu chuan seidon kho chung lu chil turin an thok chuak le ta karlova kholai dung chu thlengin an pasal tha bong lu ta le tlangwal zong deuh tho an tha zo ta ka wang chuan lau na re an nei to lo dar ki la chuan valupa nangin man hruai le tin kho chung chu an dai lu ta khomi pui te chuan an pasal tha te ni lo samzol pasal tha te chu an lo sang ve na samaya chutia an khuanon dai lu ta ka chuan lau luat wangin naupang chen mai chuan in chungan bi bo vek maya atu ma chu an kal kham zonga che tho tum ponom lo kho chung chu arau san khuang mai hian re tloka dar ki la le valupa chuan kil tin mai chu lo en kualin phim khurna thla tham hau lo chuan lalin chun panta laltuala chuan an ding detin an ma ni ron ma chon tum om an mulova aral muang to kan hrian hu chuan leika chuan kain ma se alo muak tuero aduam lo khop mai ngen mu le thalfang churan thlok chuakin dar ki lani kher lo se zong a thi chiang ngotang chu akianga pasal tha valu parun kai ve chi chu rang takanam sonin an chung loka chuan thalfang le silai mu hi aron ving hal har maya rang fashan maya lalin chunga dar ki la lum lu chuan lalpa bula silai lek tlangwal chu lutla top kophian an sa ta tlangwal dang pali hriam nena lo ep ve mek te chu rang taka hnai chilin pakhat ron tho chua le chu adar le ram uai hnop kophian an sa ta valupa chalzinga chuan nak bor hong hok kophian alo vai ve boka pakhat ladamin achemaron vai chu dar ki la chuan lo kun sanin an vor zui lopa lalin tap ko ma chuan tla ji tral mai chuti lai chuan dar za paron tlan lu chuan luum ke rop kophian achem zang chuan an khonga azal chiang khop mai lal chung ko lo veng tu tlangwal pali te chu karlawan that fai lenga thil thleng rang lu tu ka wang chuan lal nu le upa kil khata lo tom khom te chuan an hlau lu tuk chu an khur na samai lal chi ngai ro chu milu lul ti taka aron ding kho ve tlat mai sia heti lai hian upa te sir lama po lal nu le afa te an lo thu ve thap boka pasal tha dar ki la chuan lalpa churon panin lal chi nga po chuan lau na nei hau lo hian alo en ran maya chuta dar ki la chuan nang lal du am le pam ham hian kan khuwa chimi tu momo enge lo thleng chi hria ta khi hei I pasal tha le tlangwal te po an tlu zo ta khi tina en kho tau maya lal chi nga chuan nia kam hu ka pasal tha te thi na hi a thlon don hau lawani tina lo chang ve thunga pasal tha dar ki la chuan chu zong suang to du su nang ngei po hi kan zuak kher chengem kan lalpa ma ngai dam di la chu afin thla zo ka nge alo ti maya chuti lai chuan lalnu churan chuakin amang ang chu trap hlop mai lalpa chu zuwa ram turin trap chung chuan aron ngen ve loma chuta pasal tha dar ki la chuan ka soi tong khan kan ki ra tanga ni liam main email kan hulawa angongol zong e khosani ngat chuan
nang po hian ila turang tuna chuan kan kal san phot don chea ka thu soi chu shereng che ti nain her mak mai engma soi zui to lovin valu pa le darza panen chuan an chuak ta laltuala an naute ho chu meicher pu tirin seidon khua chu azan la in an chu san le ta Karlova an naute ruang le liam turte na po thlengin valu pa chaljinga chuan khaile nauteu seidon khua tenen kan buaina chu kan pasal tha dar ki late pa fazara hei kan chingfel theita tuna hian zanlai thing thuvut fim hun kan kai toa melma te chu erlet turom lo ma se helai cham ngot zong afu treu si lo in buat saila tuna la hian kan kholam kan pan pui don ani kan thian te ruang zon le hliam nen kan ron son chak theivak don lova naktuk tlailam kho thim ma chuan khua kan kai man mai karinge han ti charin samzol valte point chutia an kho boina berchin felani ta chu an lom ti pialamani zanlai chu ni to ma se chulai seidon khodai deu maya chuan ari khian rilui luya aremrem chuan meicher la kain kal chu an siam le ta heti lai hian seidon khomi puite po zan ri soi the heklo laltuala chuan kal khomin lalchung ko du am le an rilu chiat lu to wangin an tu le fa ten nun hial an chan toa tuna zong thin rim wanga kal kho man ni ma to zo tun din huna phei chuan an khua hian mayan chan po tlu zo to lovin an kho chua san chu an ti thei om chun nin an the hial toa lalchung ko te wanga an kho tor na chu an thei ngi ngai to hau lawang le lalchung ko point an tu ra chuan seng me kanisia chuti kara an khomi puite chu engtin ngen hnem ta kang tuna chuan athu soipo an oisak dungem ti chu ngai tu tham takani upa pakhat chuan lalpa kan ti sual hi kan pom thiam mai ngai tuna chuan kan khoveng him tur tlangwal tampo kanom to lova eng thu nge mi puite hne na hian ka fa ta kang tin a beidong mel chu a khongai thak hle ani upadang te po chuan ni e lalpa an pasal tha soyang khan arang lamin samzol kholama chuni kai ngai ni an lo ti cleara lal chapo le indu tok tak lal chi nga meu po tuna chuna zor hne ta khop mai a pasal tha te mai ba ka atlang wal tam tak chanin aduam na le chapo na chuna vole ti zong a mela chianga a thae kopa te po in zaome arang lamin samzo lalpa lalphunga chu ngai dam kan dilang ati ve ta nge lalnu le upa te po chu an tha huai mai ni samzol pasal tha le tlangwal te kalta po tuibur huam da vel zet an kal le nu chuan an kal lama an chol na chu an thleng le ta khofing cha hun po an nai ta thuak mai pasal tha dar ki la le valu pa chuan mun mu po tu mi lova an nau te le liam tur te om tir ngot chu thainen thelova Julaya chuan khonga var phot mai an rotani mei pui chep hluain arem chandan danin thangkhan velek ching tur chuan an re ta an chaw tlang aniange an nar zui ngal bor mai kola niron en tan lai chuan pasal tha dar ki la le valupa ba ka darza pate chu an thau chuak toa an nau te chu kai har ngai mi lovin en rel nga zung mai ralbei chaw le liam turte an ni nok mai sia an theiang ang chuan chol ha dam sen ti ni niluron lang tan ti chuan tuk thuan tur chun pei at toa an nau te point thlasung le zak ang reng tak chuan ron thau chuakin pasal tha dar ki la le valupa te chuan anin thlasung hmelan mu chuan in thlasung lo turin an lo be chom ve ngala an ron thokim ta ka chuan tuk thuan te barin tuk thuan bar khama puardel rual nan vaibel te anan pakle nuin kalzain rela an thian te hliam chom ngai nen
ruang pangalai mai anin zon tamboka kalamang ngot chuan so talo chumini ni lengan kalle nu chuan an khoram wal china zan khat an riak lea kalpa ram huldam doen po khom te chu an thian te hliama belin chung ram huldam doi then khat na te chu an thei tir bor mai an nau te hliam tur po an ji ka ziom lam zel ni in pasal thadar ki lale valu pa po an ril ru dam ta dewa harasat na to lova chumi zanan manzo ta ga chuan thim tin rualin kholam chun pana nilengan kalle nu u nau mel hai vela chuan kot chua chuin chir thlengin anan chol than dai zet nu chuan pasal thadar ki la chuan ne na la do chu an cham kal rai araya chumi nu chuan silai zen thuntling el ol chu han met puak ulin valu pa po chuan aron chon ve boka chutia an pasal tha ten ne na la do an ron cham ta ka chuan lalle upa te chu an phok le ngal kher mai zanria bar hu na lo ni nen patling le nutling pui po chomhuam tun chungin an khar tung biang dom pa chuan pasal tha te la do chu an ngai thla reilo te a kho chung lama tang chuan an pasal tha te chu lo chon ve bokin chu ta tang chuan samzol khuwa chu thomare talo top mai pasal tha dar ki la chuan lalpa hne na an chin ril turin tlangwal pahni chu atir le ta reilo te an ni po kho chung lutin lalin chun kaya lalle upa ten an tlangwal te thuken an hrian hnu chuan liam le ruang te chu khuwa kai pui ngalin midang zong chuan rammu te ti dan pa ngain kot chua chuan khuan ngau war don ani chung tlangwal pahni te zui chuan valu pa zik liana hovin tlangwal som vel zet chuan kot chuan pan lea valu pa zik liana le anau ten ruang le liam ten lak fel hnu chuan an rima tui to lo khop mai azan la chuan an phum ta kot chua le ko chung lam chu anin chon ul reng mai pabeng var zual te chuan an pasal tharam mu te chol hal dom nan an mu pha ka zubel te an va chopa heti lai hian nula te lein an lompa te ar ke ziak ban tur chu lo boi pui vein samzol khomi pui tam zokin an hne na loma hun lim om takan man lai hian mithi chung te ro chu mitui nen hunan manglo theilawa hei hian indo nai na rin chua hreom tak mai chu atilang chiang ani upain som tha nia po vai khat lungai om chok an lo ti ma thon lovin chu hun chu samzol khuwa po hian atong ve me zong ani e kolaron eng tran ti chuan kho chung lam le ko chu lam thom po thazualin ko chung lama tang chuan lalle upa te mi pui te chuan ko chu laman ron pan tamup mup maya nula rual te poin ar ke ziak nen zufang te zakkep chungin an tlan ve dora ruang ron lu zinga an lom pa te an tel ta lawa chuan an lim lom na chu asang boka an pen pok mai ni reilo te a chuanin to khomin nula te chuan an lom pa te ar ke ziak ban pain zufang te chu an lo bar honga tlangwal uang deuh te lain an lom nu te fiam nan an ku zung tang an lo se tel sak hlak mai nen nula te la ti taw tak ni hau si lo hian an han tum deuh bara chuti rual chuan mani tu le fa te dam takalo ho le ta loma wanga bianga mi tui luang chunga loin kuwa ngoi to kan oma an lim lom na chu asang tak zetani lalpa lalphunga le aupa ten ma hruain kho chung lama chuan an lut le tamup mupa alim sang deuh talain lam lo thain chutiang reng chuan lalmual chuan kai ta lalle upa te chu leika chuan ding farin lalphunga chuan akut chuan zapa kholian pa ngai ve tak mai ni nen mi hringan tam boka an re fel hei thei meu lawani orol nen meu chuan han zap lein mi puilam po an ngoi ta lal chuan an pasal tha te hne na chana alom zia te pasal tha le tlangwal te a chuan zia te an soi masain a thu soi top lama chuan
nun chan ta te ui zia le an chung te tor pui thu te ba ka liam tuar te po thale vat turin du sakna te hlana chumin hu chuan valupa chalji nga chu an chin kim chang soi tur chuan an somin darki la som om tak ani laya valupa an som chu then khat chuan makan ti dewa hetianga lalin valupa som jok chan chu kot chua khan an pasal tha te pa fache dan ro pui zet mai kha valupa ka tangin alo hretoa ama darki la somani chuan thil thalam ma ni se ama le afa pachan chin chu midang soyang chuan a soidon hau lo ti chiang sia chu wanga valupa chu somani valupa po chuan a somang nge in a kam chu chep sual hau lo mai trong kam thiam zet mai chuan an chua tanga an kir le thleng han soin mi puilam thom po pui rem rem takani darki la te pa fache lak dan le seidon pasal tha bonglu talun khai dan te an soi kai lai phei chuan mi pui thom chu khothenom te ponan hre phak o me ti mai turani lalle upa te ngai nom ti lutuk la chu an vai bel pe lai reng hre chang to lovin then khat phei chuan an thlawa a thu soi khar nan chuan nun chan ta te ui thu le liam tur te chu dam le vat tura du sakna te hlanin lalpa lalphunga chu aron ding hnaya khaile khuale tuidu takteu voina hian kan thian thita te hriat rengna ni pa fomin kan hne kan lomang in lama tu thuan kan bar fel zet nuwa lalmuala a khono tin aralu kan lamang chu antile phei chu anri hul to mai tu thuan bar zo lama mi puiron fuan khom le thom te kom kara avok lo khong ek rong thom te le lalpa se chal ngeng zet mai silaya anan ka dot ari te chuan khuwa chu ti re lo vio maya pavalaya tanga pathloi nula le tleirol chen mai chuan fatu ho chuan phusamur murmaya lalmuala ma la chuan mi sang rual te sang lam en tur chang chenu le naupang ba ka tar thleng mai chuan an fuan khom ruya pasal tha le nula te chuan sang lam chu an tan ta pasal tha ten ar ke zia kan don te le an thuam pham kim nen chuan lalmual moin ruat bik nula te lain pe buk le tui rual te chu an lo thlek pui ve ngong boka aralu la man zo fel meu chuan lal chuan an pasal tha dar ki la le valupa ba ka tlangwal panga te hne na chuan huai sen no pui chu a hlana pasal tha khwal thang meu lukhai dar za pale a thian te ro in he mi sang te choi moina hi an la dong lova a chan po lalphunga hian phulhom vio ma se kum no pang te a no puin dom tir ngot mai chu an ma hun zela tan a poi the ni tia hra thiam tlat maya tun ma paphung liana la lai tang towa chu an kal phungani hetiang ani wang hian atua ma chuan vui vaya an langai lem lo a serle sang chin an zo fel chuan lalmuala apang bera tanga atar ber thleng mai chuan lam chu an thai tamup maya mar loi lam pathloi tiala le tlak deng nu thloi thar lam beliten lam maron hruain an zeidun boka mi puilam po chuan an ron zo vata lalle upa te po anom hle thei talo upa suwa ka chuan lalphunga tual zau dura kan herliai luai zaleng nau fa chungleng omsu kan hol zele doral tia lalle upa dang te lalmuala ron koilu zet zong mi pui chu ari khian ri hlu maya pathloi tiala le belite alai luma thuwa om ngeng chial maya anan lam dun le zet zong upa te mai ba ka kumu palam thleng mai chuan aron chei ko lai renga samzol khuwa te limna chuan hai hlima tia tak mewani tlai lama lo ni chuan fatumong zang rual chuan arwai pui chu anon buat saita an pei khatta mo ti chuan mi pui chuan hlui tina sechal sa le voksa chun vum thur mai chu kilin in sum karna telmap lo chuan an eita chole sa chu an hniang hnar boka
an khammeu chuan an puar thu chu anin hril ton nok maya an roi pui thena ning noi le an saru khelfil ngot po nu thloi rual chuan an khotlak lam kham panin an liam pui zut mai ni lalpunga khuwa sam zol te hne na le an roi pui the ni zet zong an kum kha soi atling tong chu tun tum thena tan chuan khati chin kha alo ni le ta angai nom chhodon khop mai a bultan na po di ke